aizo lamte kalo soingun dewani ang mi pathumin aizo thi khoya ngeya oma isoi soi thin le antia aizo chu India rama oma Delhi hriang tiro ka hantia hria e ani le Bombay hria em ka hantile a hria e antia chu keima ani chinmi ho ne na in u naw kan nia state pakhata om an nia anuam lutuk na tama ni khat na tho hlo po atamani na la tam nang phei chu driver ni le ngala I hre thinang chu USA a po bol hlo te an paya bol hlo pai khalte poin chu tiang kha tiang za chuan hlowa chu ti khati ti in a hop om theyang berin aizol te chu ka han soi lianin kalchak om tur takin ka han soi in kan hril vela ka tan pui then khate chuan kalhlan an hnak hlel ve thin khop mai pakhat chuan millennium a kan chhuah lo chuan kan kaldon nia ta chuan moi langa min hruai ve anga tiro a han tia e ka hruai em ang che min tlan pui don nia o min tlan chhuah pui don nia ka tia ma se kan tlan chhuah ni tura kan ruwa man hun alo thlen chuan tan kuit lo an lo du le zel sia mi chhuah tir bik chu an phale chia thin si lo ani kai ngai tu na sa ta khop maya e a boi thak e mai ka thi le ka thi ani mai ka tia thi huama tlan chhuah zai ka rel ta a jebet chanchin kan soi hian Burma lama thil thleng chanchin kan soi ni a an lamdan anga kan lam thiam tok lo aum nualin karinga chunga chuan in ngai thiam na kan nge takmek mewe ni khat chu behliang huna kan kalta a behliang hi ni thum kan lo zuya kolpon fen lungi an tiang chu kan feng thina ma se feng talo chuan a orin kan ora chuta chuan a rem danin behliang kan lo sa te chu kan da thina azat vero azat ve hring angchi han lo palte hian min vo thina a hring han lo lek phei chuan min vot pop zelani kan han bun khop na khan an tiangin an han hol kwal dar vela a hring hlek an mu chuan an tiang chuan min han hlap zuya uluka ngai boxi lo mon dewin min hlap boxi lo chakin a hel lo pal a ol boxi a boi thak ema a hreom em mai ani film khur hi angai reng mai ani nileng main film khur takin kan oma chak taksi in min lo tir boxi a helai bo rok hi hreom ve takani phai zol te chu kan thretlang thewanga zol phei vekani a hruya po a angil taka tlar tam taka behliang hi a mun hi siam an ni a tlar khat po thui tak ani ya metar zali velte ani chutiang chuan omzenei takin an chinga atlar le atlarin kara akal thei zelani behliang kungte chu abuk tha em maya barmaram chu tha a thlaieng kim mai hi a thadu ema behliang kung po hi mizoram kan hmu te lak chuan abuk tha in adwa tha thin em ani kung khata po ara tam thei khop mai tlar khat len khat kha pakhat chan pual ania len somnga somrukte ania keini alo tur ho chu len khat kha kan chan pual ani thina wangin kanin tlara apia dewa tangin anron out chanta a entirnan han soi taila ama sabera omkha lalmangaya loni ta se a serial number 1163 loni bokta sela hetiang hian autur ania behliang lo pa in 1163 lalmangaya behliang kalo ka tha atianga adot liami in chutiang de bok chuan aron ti ve lenga khatiang zel khan an au phei zelanga hei hi tlan chuana hun om thei lo tura ruwa manna an siam zel ni a an ti dan hi a boi thlakin tlan chuak du te tan po hun om lek lovin ruwa manna fel fai ang reng tak an siam thiam tlat mai hi an fin na takani
au zoa pakhatin aron check phei le zel boka kelam atang chuan hanin bi la kan hmu thei maya kelam lo lulam atang chuan abukin bin hlia vekani alen le lena an han chin te kha abuk le buk kha a in si phakhup maya chuwang chuan chunglam lulam atang chuan in hmu chi rual ani lawani engmuti zong alen engmoni rem zong ro chuan in hmu thei dan a oma kan hmu tlang thei loi sia so ta RAPTHLAK kan va om zela kan au zela ni kan hanom dan vel hi soithiam po har khop mai ka ngai to na chuan tun hun hi ka hun ani hi alen zela hian ka tlan pheinal nal mayanga ngo chunga son ka tlan pheyang ka tiya alen topa ka soyang khan ngo a omani chuta chuan ngamai lui an tiya lui lian lutuk lo ania ho tu min vil tu chu keima zona arun kalai ka zona run thlin khan ka serial number le ka hming kan soya behliang ka lo ka tha e ka ti puata midang an au le a anhunga mi veng tu in arun verify arun chian zela min verify zo chiatia tlan zai ka relta ka thir khai diat hi tlan chak chuan kan thir khai diat hi han tlan chak teu chuan akwal pupa a in kokal pal theya tluk top a ol khop mai tin in then ri te om du khop maya amai ro chu tiang ni lo tur chuan kan kal thang to a kan local thiam ve tok to a chak dewa khal thin kan ne wangin chu tianga te po chuan kan local thiam ve veu to ni hetia han tlana speed tu tuk ni si lo mani to ka chak accident lo tok a in khak ri lo tok tlu lo tok a tlan kha angai ta a ti chuan ka han tlan nala ngo chu ka thleng ve ta mai to fang fe nuwa an out ta luai mai le ke ma wang pa ani hau la wang ka tia anon tlan pheya kha lama khana ni ang anon tia atopa chuan puak rang aron rita chumi tum chuan alom silai ka lo na zia hi ka ti ta a thing tuai han ti la thing fak rual velang hian ni ang zu han kap chok muk theya mole mak ka ti khop mai min han ka fu ngat sila zong ka thi lo poin kana viau ta ve ang man mo anga ema thir khai diat nen kani boxi ngamai lui ka thlenga lui thave tak ania kapil lai ani khai diat nen chuan chu lui chu ka hleu thei si lo keini hi longcholna kaliwa anti longcholna mun pui pakhata seilian kan ni a kol phaya te kan om photo a irawadi luya te chindun luya te kan chengna sa a tui hleu kan thiam emani ralle lama loudspeaker a hello anti ralle lama tanga inhriat phak lo khopa la te lo hleu kai ve to thin kan ni a thiam ve tak chu kan ni ome a hun lai na chuan ngamai lui kha tlong lui tiat vel ani ma na chindun lui le irawade lui te laka chuan tereu te ania te tak te ti han soi tham lek ano te ang chawani te tak te ti lo chuan ka soyang khan thir khai tiat nen han hlewara la chuan ti chi ani bik si lo luya ka lut thla khale ka pen ta chek maya leu thei si lo khan akalin luimonga chun ka kala pen chaka har sia ka khai diat khan lui thing engmo nok alo bat palang ti ka hlau khop mai lian ni si lo kha athuk nek rewa ka kalna zon tak kha athuk lai alo ni sia kapil fe ani ka thir khai diat ri na nen tui chunga ka pe na achang chuan ka pen lang le lepa luimonga ka kal ti na ni chu tui thiam kan nia ti than chuan tui chunga hian engemaw chen kanom theya thiam velo te ngai tu phak bak hian tui chunga hian a thiam tan chuan a chet thei tlat mai ani
chutia kal chung zel chuan lui chu ka chhuak ta a ra le lam ka thlenga min nang teuh ther khop mai ka thei tokin ka tlan phei zela a pia deuh ka thlenin silai an ron pong ka le ta chia ma se ari kha awa to khop maya a magazine khat an kap zo ani yang chu silai ri chu ka hretalo ma se hual tur an tiri kan hriat chuan thei topin ka tlan phei zela an nin min zela min man teuh kher mai in hlat to viawe ti lo chuan an o kha ka la hre thei vo ani tin an lu te po ka va thu theya a then chu an kong chin te po ka va mu thei alan chu an lang te to khop mai vanei thak takin min hutalo lawani an ni khan khamilui khakan lovin khoimolaya ka tom im reng ni in an ngai ani ang jebet lamzok lui kam kha an zonga an zong kuala chuti lai chu kein rem changa mangin thui tak tla nan kalo mang si ani khoi nge luen ron kan ve ma in a thui theyang ber kan kal in kan tlan man te ang ti ri ru kha ka ri ruat chuan alien ber lo thei lo ani ti chuan ka tlan phei zela a topa chuan ka kai pheina lung chunga hu hlap lo ola om chu an hmu ni ngei turani akaya ni hi an tiri ka herwai ruaya solama kai an tia hube kura entia akaya entia mo hube kura entia solama kai entia e khai aron kai ve don ani hi ka tia kamang a angin som ka ti khop mai thei topin mai ko tak mek mawin ka tlan zela kan loin hlatman to ema wangin a zong mirun phatalo luirun kan lova kan na tho na lui kam lama an chet lat chung kha are ema chu wang chuan chulai hun ol churem changa mangin chance katan a thae mani khamilui kam bora bin zon kwal chung kha katan chuan hun rang ka chak ani hote hemi tuma ka tan chiat na hian ka pian an hulama ka phutna sat ber ka tong tlat maya lau thong em ka tlan lain ka pia loka sakhi aron zuang chuak zok maya ka phuchiang in ka van lau mai tak em phuchiang tak kani ka tlan zela tangkong pakhat hi son tlunga tangin aron wak chuaka tangkong hian son tlunga khuar siamin chuta chuan an tui thina an tui hnuwa aron chhuah sana amaron chhuahna lai chu nim hna te nen engmoti ti in achar phui le a atui lo keu huna ano te chuan son tlunga tlumpi kha chowa an ring ve a chuta tanga sei lian chuan aron chuak thina ni chuti anga achar zo ni om tak chu ani ka ba mu chu ti chuan tangkong chu atlan ta a ati chi don mange ka tia son tlung chu ka beng vaka multe ka thliaka a topa chuan a korong zone kha ka zuk pir fu ta a ka vane siamin tangkong tui chu alo oma ka hip ta ani ka kal zela kongpuya ka chhuaka kongpui kha ka kal tlang le topa ngamai ka kalna lui hnara khita ka han chho ta a ka taksa riksha tamlu tuk chu ka thiana riksha hi atam du khop maya ka dia kalungi te ka korte ka in thuamna reng mai chu an tual chaina hmun ani mai ti chuan ka chawbok nen nilum ka han ai le ren ro na nakina chuan kani yang ka ti thei om chun chu hei hi ani a helai le lit thlama riak an omani chuan ka po topang jebet tang chhuak kha chu an khongai thei em khamo ka tia be seina sang tak nen thlam lam chu ka han pan ta thlama chuan oman om mela kol thlama kol hna chuan ka vakal ta roi mai ani hemi tum hian uin mi huai sen mi ta hria an lo ti hi adik ka ti khop mai mi huai sen ka ni ti na ni lovin mi beidong ka ni lai ani tlat maya
ka mit meng kha a lawani min tu ten min man le ai chuan engkim kha ka huam to a thi po ka huam to a huam lo reng ka nei to lo chu tiang ril ru ka nei awang chuan chu ka ril ru ang ka mit menga lo lang chhuak chu an hei hau si lo kolui chuan ron tlana kolui hi an kol thine ema chuta chapa pathum lai an ni le ngal an pathum chin in fui por kol zia mai chu kol tak turan ni kolui chal kum thum chin ngat to chin phei chu huai tak an nia kol ho hian an in feng turin ui an vul thina chungan ui vul te chuan anei tu te le anina chuang kai thang te ti lo chu anina kaltum an lo bau chiam zel ani khatia pakhatron tlan phei fal kha kalo thi ran mai sia ka kal ka thul chuang si lo amit kha atlet hian atlesur mai hian ka hmuwa kan en thina kamit a han en ve poka zamna chete ma ka nei si lo thina khurata eng po huama tlan chuak kania lo dang reng reng awm to lo jebet zel lei shrem mun thi thei si lova hreom tak tuara thi thei si lo om le ti lo chu lo reng ka nei to lo chu tiang chu ania wangin anni ui chau mai kha ka lo zia ka mita alang aniang chu an pathum chuan an mei an khopa doi o dewa ngur deuh ti chung si in an ta net le ta ani thlam chu ka thleng do na kalungki chu a fual theyang berin ka fenga a fual nul maya lungki kolpon fen kan han tiang hi thui pumsa fual nul mai ni a chu wangin bi hanti te po hi feng hanti ai ma te pon ain me in arin oma kolpon fen anga kan soidon chuan feng ti han soi te po adik pok ome eng poni sela khalai borvel kha chu ngai thatu ten min lo hret thiam ula thange kalungki chuan ka thir khai dia chu ka khu tir ram rama zoi muanga ka kal kha kolpa chuan min lo dong song don ta ka form ha ka han mu chuan jebet atanga tlan chhuak ka ni ti a hret thiam ngal maya ama chuan ka uinan hlaudan che tang khan jebet tang chhuak ini ka ring sa reng ani helaya ka uin an ngam lo tur an hlau tur dang hi an om lo reng renga enge tran pui theina che ka nei le a lo tia a hoi hom khop mai khilaya chuan lelet zau deuh mai hi an neya champhai lelet an ti te khi mi pathum pali ta om le khi ania an nei zau thei khop mai khilama chuan tang an tia trin ni ang hi ani mizorama chuan a trin ang zonga te le soi ania chuti anga a trin zonga soi don chuan trin sing ni sing thum thar hi an tam lutuk chuti ang thar thei zinga pakhat chu he kamiton kolpa ka thlen na pa hi ani kanau wala enge pui theina cheka nei le atia ngani me ba pu ni piam la ko pio ko atia ke chuan karila tram ka tiringota ani chuan ngoiro cho hi chum chapanga yanga cho thingero chu kan nga maya ka tong holo la hei hi vok cho ta na hon kan tumani a nimina mi pani tan ka chum sual pala a thar chum lokang o atia ke chuan a poilo kha kha kalo ei mayang ka tia karil tram to lo tuk khan engma kha ka iai phal to lawani kolpa chuan badam tel tharlam de maya oma chu nen chuan eiro o artuero kan kang lokange arei lawang atia akang zuita a artui chu pathum an kanga min han ei tir ta le ka ei zorang khop mai chumi zo a chuan ka khai dia chom chu kolpa thlama chuan kan kheng kha a ka phela ngal re ka ngun kwal ka ti ero kha chu phel rual ani lawa surai le hexoblet po in angam lo ka ti to kha atleural ral mai ani tin ka kolpon fen lungki kha min da saka ke kor min hak tira kor chung min hak tir boka
ma se JEBET kor kha kala ha a kor chung ka hak thua ani chu engtin nge in khoram om dan le ka kalzel dan tur hi ka tia kolpa chuan helama i kal chuan nangma ni kem lama i chhuak lenga chuwang chuan helama hian i kal donia chutiang khatiang chuan atia thilti dan tur te min hrila tin lekha pheka ka kal dan tur chu min zia sak boka min khonga in min leina tak zetani kalom ngei mai kha chen mangai na le leina na om lo na mun zangai na themte po mu tur om lo na ram huai buk atanga han chua mangai tu le du sak tu leina tu le khongai tu ka han tong mai chu ka ta na luin ka lom zia chu in the thiam phavelo hialin ka ring ma se sipain min ron zon sel dona wangin kolpa ne na ka om reng hi achi lawa ka kallet angai ta si ka kal don chuan e wala min ring ro min ring khlap ro min rin lo chuan kalom lawang ka man tir don lo chea min ring ang che atia a chan chu keima khan mi han rin hlel na mel hi a mu ni ngei turani tin mi tu po rin hlel enin kan en deuh lo thei to lo ve boka ka han kal man seta a walte lo let le te hei hi kapu chemte ani a kapa a hlan chhon ani kapa in katan min hlan le a ka ro e maya amai ro chu hei hi itan ka hlan chhong ang che an man le che chuan i thi don tho thowa tu ma zuwa su hei hian vit pop popang che ka soyang khan i kalanga khothim hnuwa chang el zola ilu donia chu chu chin ho omna ania kol tong po an thiam tho atia ke chuan ka china lom ka ni ka tia ani chuan e ani mo le nga la o chu tiang ani ngat phei chuan valu tabro khai ma se dariat nuwa lu ro khua ngak thim viawang che atia chapo thu suwa kol tong hi ka thiam e ma korama po khote ya ni lovin khopuya kan seiliana henglaya kol puanta kan ti te po hian kol tonga ka han tong te hi chuan an ron le hoi ve wang sel he hi chu cholo ufala ni mo ti en hian min en ve ani vai tonga po helai ka char vai le bombay vai man ain ang lawang deuh hi ania kan soi chua chan le ka soi du zo ka chu ka tonga tangin min thre sang lawani ti chuan a chunga lom em chungin a soina lama chuan ka kala ani po chuan min leina tak chungin min thlir zui vonga ka va hoile ta min lo la thira kaliam thlengin min thirani khaile sipai hote khan helai ka thleng dai to chungpo in min lo la zong chuni in a eng zuai maya kan kema kuang tukri te an kuang tuk diu tiri te kha ka hrewa wawa ma se chumi khamidar dar kwale dar som batin kara chumi khami a duty kan tha e kan hi me tiang chi a mi hring auri kha chu ka hre thei to lova hriat rual po ani to lo an kuang vuak ri ero ka hre thei ani kolpa soyang thlap chuan ka kal zela a soi khua chin zona thlak mi te chen na khodai chu ka thleng ta a soyangin khothim hnuwa dariat hnuwa chuan ka lut ta a soyang thlap chu lo ni a chin khua nge ya lo ni a ko ming po chang el zol ani chang el zol khua chuan ka valut ta poi khua hi an lo ni a in pakhata ka han lu ta mei thai nge ni yang o ka tia an pa ka mulem lo chu nu chuan an ma ni tongin lu sei kan ni lo ve lai kan ni lu sei ina I thlen na tur chi chu khia om chu ta chuan kal ro in lu sei pui te an om in tong ka thiam si lova heta chuan hreomi ti ang hreomi ti lem lo chuan omla atia kan tong chu thiam lo ma se tong dangin kan in be the ani adi hian mi a tar ni lovin
hre om ka ti a hlo wang zoka hetia ti hi ania ke chuan ani chuan ka han kal ta nge ka ti ya a soina lama chuan ka chhota a in pakata hian solfa an lo zira hla an lo zira mizo hla nge an lo remani ka han lu chu ke chuan heta nge hian lu tila thang ka ti ya kalungi kha ka bi feng chinga ka va hong taroi mai heti lai tak hi chuan kolpa min pek ka jacket kha ka phela ka jebet kor kha a hlangin a mang khan ka hani hemini hi january ni li sang ni kum kha ani min han mu chuan an conductor chuan atoke ati vata an hazir lai chu an chol ngala unau pa te lol maya le lo lu dro lo thuro khai thuro atia ka thuta a ka jebet kor an hmu atangin jebet atanga tlan chhuak ani an hailo chuta khoi jebet zok nge atia hilai biala hian jebet pahni a oma zazu ret katia hi mizo tonga kan lam thiam danangin zazu tet itimayang o hi kale district second division ani conductor chuan thamwang deuh khan omro irila tramang tiro atia ke chuan tram khop mai katia solaya kha chuan ka ei to na a chorop khan karopa tin solaya ka ya tang khan darkar riat vel aliam ve to renga tram chu a hun to tho mai conductor te ina zirchil ania conductor chuan anupui hena nui nimina mi kha hantal ta che atia anu chuan a eng kha a hantia ani chuan artui lai chu atia lo nia artui lai chu apua ta a conductor chuan anaute hna chuan kan hlazir chu kan du tok phut mayanga unau pa tungei hming soire mem arem lo chuan soidu lem lo la atia ke chuan reme katia ka han soi nga la chumi nu chuan kan zawai hrela ta na ka du chu kan unau pa chumi khami chu thina roma tangin aron tlan chhuak ania aron ho ania ina in ho huna inu le pa te in u le naute pakhat ma hril su tikhan va ho top mai ula ke ni point tu ma kan hril lawanga nak tu ka ama hi tu ma hriat lovin ka va thlanga atuk le vela in du le in soi chau don nia chuta po chuan soilo ala thazo ke he mi lo mi khwal tu le thu hre tu ni hi a case atewak don lo topa ti in anaute chu a han hrila anaute po chuan ni a tu ma kan hril lawang kan chung te po kan hril lawang anti liama thil thum kan drop thin ti hria in ka ayatan ka ma kurtai aron da te reng mai chu atui ka tingei mai chuti lai chuan changel zol khuwa hi inza anatling lo mai thei chumi zwa chuan englovinity yang bupol kara I thuk rumayang ukhai antia bupol kara chuan min thuk ruta a conductor te ina tanga lawak lawa leilet pial tlang a oma bial tlanga chuan an bu sengna bu pol a oma chuta chuan min mutira hi kan in admission wang ani lawania unau pa aron ti thlapa ke chuan ka hre thima lom hi ka himna tura in ti ani a tin minun zong po ni se biru na thatak ania katana thalutuk katia chuta conductor chuan song tu te po ron kalpal om the nia bu pol te an ron hal palang ti ala oma eng mutia chutiang thom I hriat chuan tre thotla bil tlang le ram toilam hoin tlan mia su kho chhunga iron tlan lut zok don nia zigzag tlan lua mi ina tlan du dan a omani ti chuan ke mani po in tina kan lo valu tange chutiang lo thlen pal po a
lo dong song thiam turin kan lo hril lo ka nge an ti le ta zoka ke chuan chu tiang chu ngai lawang ka tia e angai lo mo ani chuan engemaw a awm ani chuan khaw chhunga tlan lut ro hei bu pol phei chu atam lutuka helai ber kher anon ring hlelang ti na ni lovin van tuai pal the ani a anon ring hlela chu tiang a thleng ani chuan khaw chhunga chuan irun tlan lut ngei don nia leilet lama i tlan chuan phaizol vekania iflim don lo tlan ngai na a om rei don lo atia thahnem nga in ka trang manga in a soi ngai po a soi ngun ve khop mai chumi zan chuan engma tok lovin kan tlang ta a atuka chuan ka thlenin pa chuan engtin nge niang hetarang hian tui thim lama ka thla pheidon chenge atita a ke chuan e angai love motorin ka howang ka tia e khai chutiang chuan ti reng su motor tin an phar dona a hlau om lutuk hlau om takani atia ke chuan nilo motorin ka howang ka tia a itum tlat chuan vai motora hola a thange atia ke chuan ani tak chua hindi potlem thiam lo ai chun ka thiam vesin hindia ka biak thei te phei chuan ati chi khopang ka tia anin ati chi khop takang nula hi andu khop maya kan veng nula mel tha pani kan han thur chhuak ange kan phartir don nia atia heti lai hian india in look is policy mangin kalimiau thlengin kong anon siam saka painar hovin an thoka kongpo aziom khop mai chang elzola tang chuan engkim kha atharin anivek mai ka thlenin pa in ka pui phul zong min zia khol sak veka ka sam kha me sak min cha khop maya me thiama in ti si lawa me ngeya du boxi lume thiam kan lawa ka thiamang tok chuan kan me sak tho chenga lukhum mi khum le dai mayanga tiro a hantia e chuan ni e ka tia min me sak ta nok toka amezowa tuisa tokin ka in puala ka ban te le ka khoi mo lai bal khak ker tlur mai lai te chu ka han not faya aman hla du ngei mai lukhum min khum tir ta a chu me zowa chuan an veng nula mel tha an soi te chuan vai motor min phar sakta a an ko thate te a mizo tongin an be vela an ni vai la nula lo du ve bok ani na thing puite an han in tir te a mizo tongin an bi a hei sana hi in tongin engtin nge an ti mai te khan vai chu an han ti hlim vela a driver rilru in hon lai takin katel ve tur thu an han soi ta ni aizola om kan ni zia te po ka soya ti chuan min tel tir ve ta a kan kala na noi khuwa kan thlenga chuta tangin tuithima tangin tuingawa tangin let pan chonga chuta tangin thir sakor ka ho a thir sakor chuan kapu te hne na tahana katlanga zandar ko vela tahan ka thlengani kapute in ka han lut chia mai chu min tra khum ta chiam maya an trap ta chu hlom mai i chhuah thei tak po kan ring lo sin thi mai to tur nia kan ngai che wangin i be se na zong ti hlo tin kha kan duwa poisa i tiang te po a thi ma in alung oi nan i peang u naki na kan in chhir lo nan kan tia kan pe mai che lom i dam chuareng kan ring hlei nem an tia min tra khum na sakhop mai an trap bang hlei thei lo kan ki le lokanga chang elzola khan poisa min peden dena chungtling khom chu Burma poisa cheng zasari atlinga chung chu katan min peya min hlana ahun laya zasari kha atlem chuang lawa tuna cheng sang khat angvel hi chu ani phahrim hrimang khati lai khan mohinga kha cheng som thum ani tlat mai tin kapu khan cheng zanga min pe boka ti chuan
cheng sang khat zani ka nei ta a ka chung te in ka han thleng ta chenga ka cheng sang khat zani chu ka chung te nan ruma yang min lak sak du ma yang ti na ri ru ka nei le tlat pe ka ri ru pian sual man zia chu na sa takani jebeta thilruk ringot kan ngai tua wang kha ania no pui lianin thing pui an siama min thlit den dena an ti hlanin an mit mei ka ena ka thira ka pu zewa du tak tok le thing pui thlum tokin ka vain siam le kherani ruk karon hon ani chu manin mangai big riu na kha kaneya ri ruwa piang sual ani ber chumi nu chuan bazara te kalin ka bazar ve thina ani lina vela lalnuna kan tia MIZO ve tho lusei ve tho sipai puak rangkenga ron duty ve zok a oma chu nen chuan kanin hute thut kha hei chu eng tin ngei chhuah thei itang kui to emni atia ke chuan mi bula soi reng su o karon tlan chhuak ani hi katia heti lai hian ka kolkwal bun kha kalabun reng thawa he kolkwal ngal re kami hi chu man ro satlia chuti maya ti thak rual ani lova aizol karon thlen pui thakani aizola bezalela son kan kap chhe chawalom ole barmaram chu katan a him lo ema wangin ka han omdam tak nuwa chuan zoram lama ron chuk thak tha in ka hria rem chang ma sa mizoram lampanin karon chuk thata a tuang takin aizol karon thlenga aizola hian ni somvel chu ka han omren rona kariruwa chuan pathianin heti anga nung tama min chhuah tir wang hian rongbol na lama kalila ti in TNT lama rongbol pa om kariru ka tin kan ta na lama riru te alo piang sualin riru dik lo te kan no puna sato maya om ngai po kani ve hrim hrima pathian thu ne na in hetlak kani om hrang chi kani lo ti kha karilruwa aron langa TNT a chuan ka om pheya chuti lai chuan TNT a om ngai hun kha om hun chung tur kha thlani ania tuna chuan tharuka tanga kum khat anti tain ka hria khati lai kha chuan thlani ani ti chuan jebet leithrem hun shom tak mai shom taka kan tan na thi chak ngoya kan omni te chu lo liamin lim takin voina chuan hun ka mang thei ve ta ani